Ole thlir tu zong zong te chibai kabuk sewa tuna hian Mizoram Rural Bank Mizo Bank mobile banking application mandan then khat kan ron tar lang dona chuta chuan ATM pin code password kan ti confidential pin kan ti kha ma nia in siam dan kan soi don ani amasa in video te kan en main channel kha subscribe button kha amilo me sakula ti chuan notification bell kha in lo me tanga notification bell la khan ola in lo da theu don nia ti chuan video tangkai tak mani in lamakan ti mai thei ang thil tam tak ron da zel ani dona chungte chu notification bell ko all in da chuan kan video tharte in ron mu thei zel don ani ti chuan kan thil hriat te midang ina ol samzo kan lo hriat ve theinan sharing ang lama khan chanmin lo lak puinga tam theng ber min lo share sak turin kan som chewa chuti rol chuan viewer te khan like atam theng ber viewer zong zong te min lo pek sak theu don na chuan amasaberin phone a khan mobile bank Mizo Bank mobile banking kha la kan la nei lo ni chuan kan download tanga anei store sa ti tan chuan download than le kherangai to lo ni Mizo Bank la nei lo tan Play Store kan lu tanga search bar a khan Mizo Bank ti kan type ang Mizo Bank ti kan type pa he ta chunga Mizo Bank mobile banking ti alo lang ta ni kha kan download ang ti khan Mizo Bank mobile banking CH mobility ama po hi alien lova app application hi 5.1 MB chonia chuwang chuan phone po khan azo phone pangai chuan zo tak turani ti chuan kan install ang kan install a soita kan khan Mizo Bank hi amitam tak mang kan om to line mang lo kan lo om theya chuwang chuan ti dan kha bullet tangin kan an soi ani anei to sa ti tan khan download ran kha angai to lo ni ti kha kan sui tel du a ti chuan helai hian ti khan kan install zo ta a finish til open ti oma kan du chuan kan open ngal thei amaro chu kan hriat tur chu Mizo Bank hi kan voi khat download na kan voi khat nei na kan voi khat man na tur ani chuan keimani in kan mang ngal ngot thei lova chuwang chuan branch kan kalanga Mizoram Rural Bank branch kan kalanga ta chuan kan activate tir angai ani ole tuna chuan kan install zo to ta a nan let lenga hela hian heta hian kan phone ti khan kan install ta ni ti chuan kan phone kan install nu chuan kan open anga la hian zo na chi sang oma kha kan pomani kan du ani ti kan lantinan heta elo ti oma deny ti omboka deny kha kan du lo ani amaro chu kan elo vek don nia elo kan metanga kan met lenga elo leng ti khan kan soita kan khan tuna hian mithar he apps mang tu thar kan ei chuan branch ka kala he application hi ka mang du ani ti ka hrila ke activate ti rangai ni branch chumi activate tur chuan number digit li pani poimo mai om dona amang to te chuan kan hrianga pakhat na chuan mpin a oma mpin a chu he mobile bank kan man dona hi login dona pianga kan sutlu tur number digit li angai ani kan hriat reng tur kan thei ngil lo tur ani ngaya pani le na chuan he mobile bank manga transaction poisa thone mo ma poisa
engemaw thil leina kan hman ang chi hrim hrim a kha khami kan confirm na tur kan nem nge na tur atana kan pin hman tur kha ti pin a awm le ta chu digit li bawk ania kan rilrua kan chin chia reng anga ya chuwang chuan branch a kan activate tir hun poin chung number pahnih digit li pahnih te chu kan rilrua kan von tlat angai dawn ani kan thei ngil lo kha angai dawn ni chu tuna chuan ke chu he anei sa kan ni to wangin tain login kan metanga login anga ti chuan login pin ka a awm kan ti kha enter 4 digit mpin kan ti kha branch a kan activate laia kan mpin a kha kan chulut le dawn ani ti chuan kan login ta a ole ti khan kan login ta a he kan login nu hian ti hian alo lang ta ni ti chuan he laia he banking ti te IMPS 24/7 transfer ti te request ti te settings ti te lo lang ta a hela hian request te hen kan lutang ti chuan ta hian hotlist debit card ti te schedule payment view and delete ti te green pin set ti te lo lang le ta a ta chuan nuai ber green pin set ti hian kan lut leng ole tuna chuan heta hian alo lang ta from account ti ania from account and select hi kan metani chuan select hi kan metani chuan he Mizoram Rural Bank ka khan kan riat theuh angin account na kha kan du chuan pahnih pathum te pawh kan nei thea kan hna zirte kan thil ti a zirte khan account na kha kan nei thea entinan saving bank account te settlement current account ang chi te chuan chu mai ba ka he kan account a CIF pakhat mang khan account sang dang kan nei ho khan kan zom vek the ni amaro chu CIF rang theuh mang poina hon thei thowa amaro chu chuti rualin CIF pakhat manga kan account kan hon zong khatai na lo lang don ani ti khan lo lang ta a ti chuan kan ti embo ma dewa ta hian kan du ber account na kha kan thlang kan ATM kan du ber kan ti chu kan ATM nei na account kan savings account na kha kan thlang don ani ti khan ka savings account na kan thlang ta a hnuaya kan ATM number kha alo injek ta ni ti chuan kan thlan achunga kan thlan account kan thlana kan ATM number kha aron injek ta a ti chuan heta hnuaya hian enter new debit card pin ti injek ta heta hin kan card pin a kha am kan hman lai ni lovin tuna kan hman tur kan hman thar tur kha kan sutlu ngai ta a heta hian kan hriat reng tur kan rilrua kan von reng thei tur number kha kan thlan thiam a puimo don hle a atlang puin helaya kan pian kum akha thlangila fu tlang pui thin kan hreya kan thei ngil mai lo ani awangin digit li angaya ta chuan kan number du digit li kha kan thlangang entinan ta hian ke chuan pasari hlir voili ka thlang don ani ti khan ti chuan an hnuaiah hian confirm new debit card pin ti injek le ta heta hian he pin a hian achunga kan chut tuna kan chut lu tak chi kha kan chunon leng ti chuan save kan metang ole ta khan he
OTP lo thleng doni one time password kha aron thlenga message in kan aron thlengang chu one time password chu message aron thlenga kha ta hian OTP hen kan chule OTP kha alo thleng ta a 639593 635903 kha ta hian kan chulu tang 635903 ti chuan kan ti pin ani china kan suitak he laya branch connectivate tir laya mobile banking connectivate tir laya kan ti pin kha transaction pin kha ta hian kan chulut le ang digitally ani kha chumi nu chuan confirm kan metang tikhan kan Mizoram Rural Bank ka kan ATM card pin number chu kan set filta a masa he laya lo omsa kha mangte lovin tuna kan set ta ka kha kan mangzel to do thedon ta ti na ni ole kan sita kan khan ATM pin a hi then kha chuan ATM pin kan nan ti saklia then kha chuan secret code kan tia then kha chuan confidential code te kan tia ti khan password te kan tia lamdan se sang sang ma enga po chini sila kan thithiam vek mai ome khir tu te in zawai chunga lom thu ka si chiwa channel in lo subscribe panga thil dang Mizo Bank mobile banking kal tlanga thil ti thei yom te po video le ron da le zel kan tum don ya